MZP chuan MPSC buatsaih Junior Grade of MH and VS Direct Recruitment chungchangah thil fel lo awm ni ngeiin a hria a. Hemi chungchangah hian May ni sarih 2026 zirtawp ni khan MPSC thuneitute hmuh niin sawipui an ni a. He hna lak chungchanga thil fel lote siam that ngei a nih theih nan MZP chuan MPSC thuneitute hnenah hian a lo thlen tawh a ni. May ni 70 zirtawp nia MZP ten Controller of Examination kan hmuh tum hian MPSC hian thu dik tawk lo Junior Grade of MH and VS Direct Recruitment Exam hi an la nei lo thu min hrilh a. Tin, chu bakah chuan MPSC Secretary Room-ah hemi nu hian meeting nei leh a ni a. Hetah pawh hian Secretary in Controller of Examination hnenah he hemi chungchang hi a zawt a. Controller of Examination hian exam na leh la neih a ni loh thu a sawi bawk a. Hetiang anga MZP te dawt min hrilh mai hi pawi kan ti tak zet a, hetiang hi thleng nawn tawh lo se kan duh tak zet a ni. He mi hna lak chungchangah hian April ni 27 2026 khan MPSC chu MPSC chuan written result a ti chhuak a, post pali lak tur a nih laiin written result chhuakah mi pathum chauh tling tihtlin an ni a. He hna diltu zinga MPSC in October ni 24 2026 a valid list a tih chhuah mi 101 an awm a, chung zinga mi 74 te chu written exam hmachhawn an ni. Heng zinga mi 74 te hian written exam hi an hmachhawn a. April ni 7 2026 a written result chhuakah mi pathum chauh an tling chu mak tiin MPSC lam zawh fih an ni a. Written exam hmachhawn zinga mi 71 ten Written exam an pal tlang loh chhan chu MPSC online form portal ah Veterinary Council registration an upload loh vang niin MPSC lam chuan an sawi a ni. MPSC chuan he hnalak chungchangah hian MZP chuan he hnalak chungchangah hian free and fair a awm ngei theih nan rilchiangin hma a la a, MPSC MPSC in valid list a tihchhuah thlap tawh leh written exam result hmachhawn thlap tawh mi 74 zinga 71 te rejected, disqualify an ni leh chu hriatthiam harsa an ti a, thil dik lo leh fel lo a awm ni ngeiin a ngai a ni. MZP na zirchianna mi 71 rejected, disqualify te hnen atangin MPSC form, online form, online portal an fill up lai hian Veterinary Council registration certificate upload na tur option slot a awm lo thu leh online form ah hian other tih option pawh an fill up hun lai September ni sawm pak September ni 11 2025 atanga October ni 10 2025 tlai dar nga chhung hian a awm lo thu hriat a ni a. Chuvang chuan MPSC website lamah technical problem a awm a awm theih avang leh valid list tih chhuah tawh candidate zinga written Exam hmachhawn mi 71 ten hetiang harsatna an tawk hi MPSC lam management fel tawk loh avanga MZP chuan a ngai a. Innocent candidate te tawrh tir loh turin MPSC thuneitute a ngen bawk a ni. Tin, MPSC thuneituten an thil tih dik tawk loah mawhphurhna la ngam a. He recruitment process zawng zawng hi May ni 29 2026 zirtawp ni ral hma ngei a, a bul atanga an tan that leh ngei theihna turin MZP chuan MPSC thuneitute a ngen a ni. Tin, hei bakah hian Mizoram Public Service Commission kan state chhunga sorkar hna lian latu ber te tun hnaiah harsatna hrang hrang an tawk chho a, heng te ni vang hian MZP chuan Mizoram sorkar hnenah Full Commission kan neih theihna tur atan vawi engemaw zat a lo ngen tawh a. Vawiinniah hian Mizoram sorkar thuneitute, Mizoram chhunga sorkar hna lian ber latu MPSC-ah Full Commission kan neih thuai theihna tura hma la turin kan han ngen tak meuh meuh a ni. Tin, kan press statement-a kan tarlan chiah loh, nimin maia thil thleng chungchang kha han sawi lan kan duh a. May ni 13 2026 khan Chief Minister hoin MZPOB te leh Adviser te bakah Chief Minister leh Tourism Minister Pu Lalhminglo Hmar te nen Chief Minister Office ah meeting neih a ni a. Tourism Director atana Pi R Lalrodingi re-employed chungchangah MZP ten kan duh lohna thu chiang takin kan sawi a. Chutah chuan Chief Minister in assurance min pe in ziak meuhin hemi chungchang hi ngaihtuah nawn leh tur a nih thu a sawi a. Chumi ni vang chuan MZP ten May ni 14, 2026 ah thlenga sorkar hun tiam kan pek pawh ngaihchan leh ni se kan ti a. Chutah chuan sorkarin OSD tan a ruatna a rawn ti chhuak leh a, kan inremna ang te leh kan kan duhna ang ngeiin sorkarin hma la dawn emaw kan tih laiin niminah Pi A Lalrodingi Tourism Director atana ruat a ni leh hi MZP chuan pawi kan ti tak zet a. Mizoram sorkar leh kan Chief Minister hian MZP te a pisa ngeiah, a office ngeiah dawt min hrilh a ni tih hi vawiin kan sawi duh a. Chief Minister in a thu ziak ngei ama kut ziak ngei a en nawn a nih tur thu a ziahna copy hi nakinah chanchin bumi te en thei turin kan pe dawn cheu a. Mizoram sorkar hian mi pakhat duhsak bik a neih hi pawi kan ti tak zet a, hetiang nepotism hi awm tawh lo se kan duh a. Tin, Pi Lalrodingi pawh Ih social media post ang ngei khan sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni tih a post ang khan hming that a duh chuan amah pawh in resign mai se kan duh a. Chutiang a nih loh pawhin kan sorkar hian Mizoram mipuite leh thalai te leh he hnam zah tak chungin he order hi sut leh ngei se kan duh tih kha kan sawi lang tel duh ni e.